voina chuan the way short movie kan en chunjom lenga episode masa khan sajinan chelo nula pakhat scroll about hi khiltu arek thuti kan thli khau towa alo mutu chelo dangte chuan lo chiai buai hle ma se nuwa chelo nu dik tak chu aron lut veya sajina re chu dark soul ta na thok ama lo ngai zong ve thin tu chelo pakhat kha lo ni chunu chuan sajina chu chai kwal velin alo ning hleya scroll bo nia soi chu ron la chukin chu scroll chu holy fire chung chang in siana lo nia sajina chuan ron pelet vat thura tin han chu sakatum zoya ma se chu dark soul nu chu scroll la tur chawa ron kalania wangin atlan chezui ngala sajina chuan aman mai dona wangin chelo ho chu a magic mangina zukbeya sajina chu let le phain chelo ho chu zuk veng ta zo kani zui zela tumlai chu moral god khan alo danga thilruk na te naute chawani wangin boina lian sok thlentir lo thurin a khilani isle we 7 leking te po an ron thleng ve ngala dark soul ta chu phakar takin an ron chele zelang tian hlawani mase sajina chuan puithiam le naute chuangai tu bera dark soul ten holy fire an buai puya an zuk la theni chuan dark soul ta chuan an chak phadon mai pa ka dan thei an ni don to lowa thim le eng chu ain buktok thei to don lowani mase moral ko chuan an rilgo ti halo turina khila thileng kima thatvek tur thu asoeni khovel lamron lang vele in mountain demon tam tak ruang alo oma an zinga chun sakai demon pakhat I hu alo om ve in an sa chu lo weya chuti lai chuan mi then khat dark soul ta na thok ta hian ron panin I hu chu thopui an ron soma chakna tam tak anei bel pha tur thuan khilbok dragon nula zewi chu anung chunga man pui tur somin a thente dang zong chu ai vek thei thuan khilbok tiger demon chuan zewi chu anung chungan du kherbik na chana zota mase dark soul ta chuan thuro kani thu soin an thupek ang chuan ti mai turin an khila an tong dana wang chuan tiger demon chu thinrim thutin an vai chuan a thata ai ta ni I hu chuan an thuran soite chu ngai tu le tin zewi chuan hlutna engi motak anei ringa mutumina zong ngalbok zewi chuan ei turalo siam le meka masen team chuan kim to lawin awo zu le an master beranom to lawa an lungai me hlomin thillei pon chak lo hle ni uchinga chu ron tong chuakin a thian hlui puina manga underworld ta akal thei mai thei thu asoya ti chuan an master le awa chu an chan therin thu soin a chan chu underworld ta khan nungchunga an tlak lu wangani uchinga chuan a rilro siam felin a thian te chu mang tha a master le awa chan him tum chuan akal ta ni anu dewa bajia po chuan a thian te chu mang tha veya uchinga puitura akal tur thu asoini mase uchinga kal lo na lama chuan akal daya bailangan kong dik lo lama akal thu ron khil chuan bajia chu hoile tin alo let le vat tur thu khila akal san ta ni an lo let le hun tur a chen lo wang chuan bailanga chu mangang hleya an mani mai chuan kaldan an thiam lo ba ka zewi chu aveng him zawang ema khelo ani zewi po chu lungai hleya mase bailanga chuan lo hnem vatin eng thil po thleng se akal san velo tur thu a khilani bajia chu ron lang le in ama chau hian alo kala uchinga kha pui alo tum tak tak lowa amo phurna tlan che sanin a thian te chu kalbo sana tum malo ni an master le u konga peranom to lo wangin an thil tuma chuan an hlotlin thei a ring lowa ma se thil tia wang chuan ama po chu ain thiam lo ve hleya midoi sep takani thuan khil molmol bok thui taka kal nu chuan bajia chu chawin atui hal to hleya vane thla takin mi then khat thai then khat phur he wa mulhola chumi te chu an lungai melin an hlau thon mel hleya bajia chu demon ani tian khe chuan an chi ai zual hle mase bajia chuan tina ta tum lo thu sein tui tle ma zong chau amamo thu asoya mase mi khring ta chuan an va be ngal thung bajia chuan tina ta du lo wangin ama lo in feng ringota an zinga mei che pakhatin anin beilai lo mu chuan bajia chuan tina ta tum lo te kha thiama
a thian te chu awa beng dai ta ni anua chuan chol hoin bajia chu tuian pe a mấy chiếc chuan an na tang a hla lo te a chuan an khua om thu sein ma sen khua chu gal muang lo hle a mountain demon hoin an be thin thu sein an khua chuan veng him tu rabbit demon an nei thin thu a soya ma sen ni tam vak lo liam ta tang khan rabbit demon mi zia chu an thlang dang lam thuta khomi puite chu a ven him ngai to lo thu a soya ni chu mini po chuan thlai tam tak an kenga an kho veng him tu tur demon Tarzan an tu ma lo ni bajia chuan demon felle chak tak an ton nge be sei thu sein akal le ta mi hring te chuan tui pakhat nakin ha in le tu ran pe bok anu loka mountain demon te chuan an ron be le ngala mi hring pa ngai mai an nia wangin an tan chuan be len vak ngai na lo ani bajia chuan an au thom chu lo hria ma se ven rang thei don chuang lo wangin a khelo der ani ma se mei che khan a hming ge ya ron ko ta ka chuan bajia chuan a va pui ve a ol sam takin a va ne the ani a pui na wang chuan mi hring te chuan lom hle a bajia chuan khua hroi ho ve in him taka an lo let le thei an lo mu chuan khomi te chuan makan ti zok hle a mei che chuan thi mai to tur an ni lain demon fel takin a chan him thu a soya khomi ten bajia an lo mu chuan be an lo tum dewa ma se mei che chuan lo dangin bajia chuan mani veng tu demon chuan ni thu a soya ni an kho tu pa po chu ron thleng ve in mei che ming chu mio ani a him takan lo let le thei chu alom thu sein a puina wang chuan bajia chu an khua cham ve ri turin a soma nula mel thatakin a kuta khoi ta ka chuan bajia chuan a somna chopom ta ni khua chuan lutin miawin en chuan an ti phei zela an khua chu thlai chin hmanga eizong an ni ber thu sein an boina ber chu mountain demon an tam lutuk chu ni a bajia chuan chu tiang demon tam na hmuna khuan din tlat chu a kha thiam lo hle a ma se mewi chuan an mi hring pui te po chu demon te ai hlawm zok ani thei thu a soe ni chuti lai chuan mei chano bang pakhat boboi hian bajia chu ron zuan thuta boboi chu miawi fanu lo ni in bajia vokmel chu lom hle ni bajian miawin fa nei to te hriat chuan alom vak lo hle a ma se pasal chu alo thi to thung chuti lai chuan kho tu pa chu ron thleng ve in mi pui te po chuan bajia chuan en du hle a bajia po chu a thla muang vak lo pha a chan chu khomi pui te mela chuan thilin thup engemaw tak oma hriat wang ani miawi chuan a rena hmun tura chuan a hruaya bajia tui taka mu thil lai chuan pon lama thom engemaw hian a ti hara khomi pui te kha ri hlelna engemaw tak ane wangin a tiang chu va chu ngala pongkan ron kik don lain bajia chuan a va tlo hong thuaya ma se a be sei lo tak main khomi pui te chuan theile ei tu khang khang an ron kena an kho chuan veng him tu demon an nei to lo wangin bajia chu an kho veng him tu demon atang turin an ron nge na bajia chuan an kho veng him thin tu demon kha engtin nge om sela zo chuan miawi chuan ami zia in thlak thu le khomi te chu ven him ngai to lo thu a soi le ni bajia chuan kho veng him tu nia cham reng chu khe dewa ma se miawi le khomi pui te chuan an ngen lui tlat thung mitam tak ama anin nga na masabera ni wangin bajia chuan alo pom tange nge ya kho chu aven him tlat tur thu sein mi pui te chuan lo hlim hle ni sin lo in thlakin bajia chu man mo takin atlan chia a master chu amalama hian lo om le thutin a thian te phat sana wang le a misona tanga tlan bo wang chuan alo lungoi lo hle a bajia chu kan har chuak le thutin mumang mai mai lo ni ya a master chunga in thiam lo ema wangin thing thin ngai da madila ni chuti lai chuna kong kha ran ron kika an khoveng him tu ni thin rabbit demon kha ron let le lo ni rabbit demon in adin mun lu tu an lo om to ti hret chuan alungoi lo hle a bajia chu ron chau si bok
mase bajia chuan alo hlau lo ema wangin rabbit demon chuan a hlawa atlom zo ka tangta ni an kholal chuan kalbo to turin a ron tia kira tam taka demon chu fomin an kho chu ron hnai to lo turin an khilani rabbit demon chuan kira thau chu muang changin a chara bajia hne na chuan atira chuan engang poni chunga felma se ilo upata ichak lo hnu chuan ka chunga thil thlengang che hi ichunga thleng ve ang tina khilani anun puma mi hringte aven him hnu poin chu chau chu an pek le tani thu sei chuan bajia ru chu buai hleya mase kho tu pa chuan bajian miawi angai na hle ti khriata wangin man tangkai tumani atuk zinga kho tu pa chuan bajia ru an he theinan le khuwa cham reng theinan pasala nei mai turin miawi chu khila miawi chuan lo khe deuh ma se khovet himdan chunani thu sei ve tlat thung kho tu pa kal hnu chuan miawi chuan bajia chu bia asoi tur chu sei khe hle ni bajia chuan rabbit demon kha anun pumin khoveng him tu ani tak tak ema zota miawi chu lo ngoin kho tu pa chuan mala turin a lo tia miawi chuan bajia ku chu va fon sakin anu puinia du thu sei ta ni chu thu khre chuan bajia chu lom hleya anin nei ti chin chianan par thri or tirin bajia chu mirau pui tak nia khret thu se ni afanu po enkol pui theiber tu le khoveng him theitu chunani thu sei bok bajia po chuan kalbo tum le loin khuwa cham chu tum ta zo kani chuti lai chuan kho tu pa chuan an khoga chu lo po chet tira bajia na chana zo chuan tuna chuan khoveng him tu thatakan nei to wangin ke chu an ma mo to lo thu soya zinvei va ol samnan a po chet tir ta ni chuti lai chuan a chaklang atangin mountain demon hoan ron lang thuta khomi puite chu man motakin anin thawan tlan luta demon ho chuan ron be ngalin bajia chuan alo beilet ve bok bajia chu ring taka awin mountain demon hoin an thlen ten lo thluvek to tian khret chuan an tlan cheta ni khomi puite po chu ron chuak lein khuwa vel hima wangin bajia chunga chuan an lom hleya lom thuan ron khilani zana chuan bajia chu lo muin hliam lo nei veya khoveng him tu ni chu thilol samani don lo ti chu ka thiam ngal bok ai ngai tu chian hnu chuan khuwa umrang chu thai na khalowa ti tu pai mo zo ka nei tin khriain a thlen te vasui le tumani abung ro ta chu la khomin miawi thupek chu da thla kho chu a cho san ta ni akal konga chuan khoveng him tu lo ni thin rabbit demon khawa muleya lungai mel taka lo thuin agila tram hle thu lo se ni bajia chuan khuwa ei tur tam taka om thu sein khoven him na wa thokle turina khila ani chu akal bo to tur thua khil bok chu thua khret chuan rabbit demon chuan makati mel hleya kholam chu pan ta ni mase hun gai pol liam main bajia kal chaw chu thu chola thil khret chu nei thutin miawin rabbit demon mizia in thak thu dana soi kha kha chuaka rabbit demon khan agila tram thua sei lain abulloka ke ro tam taka om ti kha chuaka aom je chu rabbit demon khan au pata wang le chakna du bela wangin dark soul kutain peto tina nia sahel che ei chak to tina ni baje chu man motakin kholama tlan let leya mase khowa thlen chuan rong tam takalo let towa episode 17 chu top ta ni